ole mal som na dai film clear to te in zabain chibai ka bu ka chu tun huna bible chang karanti rik tur chu hebrai bungli chang som pan hi ni a pathian thu hi anunga thil ati theya khandai hriam ton engang ai poin a hriama nun na le tharau ru to le khing phel rang khop hialin a chun theya thil nuang ai to le tumte a hringhal the ani te ani pathian thu hi alo turu le maya thil ati theina mai ba ka hian hetela hianin nun na le tharau ru to le khing phel rang thei khop a chun the ni chu thil nuang ai to na te the ni chu chawng pathian thu thil ti theina hi ta hena chiang em maya chu wangin kan pathian thu a thil ti theina hi ke ma ni hian kan hriat chian hi apoi mo te em ni chu wang chuan a thil ti theina kan hriat to chuan pathian thu hian om zinin kan nuna thu a soi the ni te na kha lo ni ta ni hei kan hriat thewangin kan tun lai khovel din mun chu ti hi ni chho meka har sana tam takin min tlak buaka pathian thu kha kan nuna hian alal lo angreng khop meya sarkarina athil puan te hian min che ne a sarkar thu puan zo khamo lal ta zo me kan te ani pathian ni na ke mani a thu tak a soi a khan kan cheng theilo klukani tu chu kan zeb lo theu me ZMC lamten kan thinlunga lo khata 4C lamten kan thinlunga lo khata mai kan thil ron puan ten kan thinlunga ron lo khata kan pathian thu nung thil ti thei kha khandai hriam ton engai po hriam khandai hi kan hrianga ale lam zo hriam omani ma se tu na bible na so hi chu ale lam hriam ani tat mai ni an hriam dan to chuan ngai to teu chu thil ti theina khat ni bok si khovel chian na lo thlengina kan han ti nep tir ta ka zia hi han ngai to hian aza em ani pathian thu hi chu wang chuan pathian thu nung tak thil ti thei thaka ke ma nia ti nuna alo le theina tur hian tuna hian tan kan la khi nga in ka sia tin tun lai khovel kan thirin hei ei tur nei lo hi kan hlawani lockdown nan han ti chia chu enge kan ngai to dor darin za ta ngen honang ingni ange doran honang ka fa ten enge an eyang enge an tlak chamang kan te keipon enge ka du zong ti kha kan ngai to ma sak ber khani thin ta ni chu wang chuan ei turi kan thupui em me ni chu wang chuan kan thin lu khan ei kha alo lian te em thina chu ta chuan pathian thu pakhat de kan han ngai tha le tur chu ta hian ania tram kan hlawa hei kho khen te hen shom em me ni tui omlo omoina omlo bong te hanin bol don ni lang ai na omlo kan thang hur me don ni chu wang tui tram te cho tram te a shomani tiraya amasa bungre chang som pakhata aron zia hi chuanin pathian thu chuak chuan lalpa pathian thu chuak chuan ati to me ni pathian thu chuak chuan poti lo lalpa pathian thu chuak chuan ati to me ni chuan pathian thu chuak naran lo tak me tu na hen karon sei tel dona ni enga moni ni hi lo thleng dona ni chu eng ni moni lo thleng dona chu mini a chuanin drama ron tir don ta ni chu cho drama ni don lo tui tram po ni lo eng drama moni ron thleng don cho kan tram chuan a tra tal kan lei chang thop te kan lei the tui om lo pon squash te kan lei in bong hu te kan lei in ma se tram chi khathi ron thleng don ni chu pathian thu nung thil ti theina aron pon chuan tat me ni chuan dal pa thu hriat tir chuan tui tram ni lo cho tram ni lo pathian thu hriat na tram alo tla dona ti ani rap khak em me ni chuan tui fin de ta tanga mara tanga chaka tui fin de khati khan akal velin aw ma se engma an cho chol don no hei rap khak ka til tu ngai to chian chuan thil du deuh kan neya aizol om lo kalkata chang om lo delhi om lo o USA chu om kan cha tang ngoi ni tero kan thil du chu heti huna pathian thu hriat na tram lu ta tu thi chu mo cha chho tur om to zon lo kan cha mai la om zi om don lo chu mi chu kan ma bak thlat mai ni chu kan hriat anga ya chu wang tak chuan
tu na hian kan in lak nga hi hun ta ni zol ni chuan ti hian alo se ni pathian thu hriat na a bible uluk kin tu nan kan chia tu ra ni te ani ti takzitin tong tai na nen chumi ni lo te chu hun hung lo thleng tu ran an ding zo don lo te ani chawang chan tu ni pathian thu kan in lang a hun ani ti kan sia tanga MMA ni he kan sia thuk bangin ai guptaram chanchin akhan drama tla don ani ti kan sia faron mu mang mak naran lo tak me kha ma bong thaw le bong cher bong thaw in a cher on e cher in a thaw e chu om zia shelo ma se Joseph fa chuan aron shil ta kum sari kum hausak kum ton to om dona chumi hausak kum ton to a chuanin i zazel som ni kha da thaturani tram kumata na te ani fing lu tuk he Joseph fa tlangwal fel tu khian pathian nenan indor le pathian thu nung thil ti the na kha amma khan oma wang khan fin na hian pathian aron thuam tok me ni chu tiang khopani awang chuan faro khan ho tua an da tak ta ani na kha aro pui tu ka he bible ta kan chiar chuan lo thu thenga thut na chok lo kha chu power kha furi na pe ni chu aro pui te ro mi pathian thua ding het pathian tan cho in ser sang mi te hi chu pathian hian man na hi mai lo re reng chuan ke ni tu hun har sa cheng chen enge kan ti ve tu ni ta bible tong trai na nen uluk in kan chiarang tu te kam chuak me hi chan hun to lo ma ni ngei na kan chiara ma ni ngei na kan shiat fe hun to ni chumi ngata ni chuan engang point bible hi a om lo hun po lo thleng se kan thua ka hian lo in print thap to do ni chu hun chu kan thleng do na ni kan ma lo ka hian thil dang tam taki chu a thleng don an ti a thleng lo le thei ma se hi chu khel le ven a thleng don ka ngai to thina pathian thu ngai thadu lo a to pa ngai thale chak si te min han shil te khoi takin khoi bible khan ke ute mo zanin chu bible study turin kalo kal do an she thei to lo a shil tu po nom to lo drama tla arab kha tu khami hun no thleng to ri ki ka don thin hian arab kha ka ni chawang chon hriat chak lu tuk kan she thei lo te hi thil rap kha ka tlenga chona nan ticket nan langa tui fin dia ta lungin nan kalanga tui fin dia de lama pathian thu hriat tu minan tla nang chona ticket an ka tang chu ta chon pathian thu hriat thiam lo min ka hrian tianga an poisa nei zong nen ticket an la an tlan vong ma se tu manan thil thei to don lo thalai te me po an chaw don atiani chu hun chu kan ma hian om tat mai ni chumi wang tak chuan tu na hian thei top chua ma kan la kha a poimo em ani ti hi kan hria ta poimo a heta hian zolein eng mo lo choi kan chiaranga mitam takin pathian thu hi nok an ti a ti bo vek an du hun alo la thleng dona nima sila thu chu ril ruwa kan lo von tlat to chuan mi tu ma in min lak sak thei do don lo ani atiani na in tholai te po in bible hi akreng ula thu thiam thu lu tok te hi ril ruwa von bel ze thena turin hun rem chang zong ro atiani bible te hi ina hian kan da tok mem kan book self em yelo alum nge i kal na piang hian i akai hun rem chang piang in i chiar thin mitin ta na ti tur poimo ma saber le poimo ber chu pathian le khathu thu tak zir chu a chu mi enga kal le midang te po kal ve tur a fui hi ni tin tai matakin bible kan zir tur ani a thu tin hi chik taka ngai to in pathian le khathu vek nen kan khai khin tur ani ma ni thawin pathian ma kan din zo theinan tu na hian pathian tan puina kan dil turani kan in buat sai turani tiani tun ang hun khopa pathian thu chial tu na hi khovel hen al om kher lawang nakin loka chon thil lo khang tur te thabara vai mi tam takan na thi dang don ma se pathian thui i lo chiar mela athui lo chena vanen connection that ki lo ne chuan khovel hen nang ai vanen om don lo chawang chon pathian thu nung thil ti thena khathi kan thei to chua tu na tanga tan kan la ka kan chiara tong tai na nen tai mata ka kan ti chuan isu krista mo nei tu lo kal huna khan kan khon wal tui kha do khat piau don ani chuwang chuan thei to chein ho pathian thu ngai venin tu na tang hian chiarin tong train honi mang uti hi kan soi thi tong ni se dalpan kan zatan malmin som sakro se amen